Hianin kan biakin sakna te, kan thutthleng siamna te, thing zai tur te kan han zaina tur thing sum te kan han nei lo ram ram thin a, mahse chuti zat chuanin a bul kan tum ange an ti chho zel mai a, a bul an tum lawi a, a sing telin khatiang khan an bei chho vel a, tin kelkang harhna velah te pawh khan Kal ve kan chak a kohhran in a kalna sum lam kan nei lo a biak ri sak te nen a ka sum in an ti leh mai a khi a kel kang kalna tur khan kohhran a awm atan sum te kha an thawh chhuak a khang te kha a lo awm khawp mai kohhran a in pekna tichuan hei kohhran lamah tangkai angin sikul lamah pawh sikul naupang te pawh hian An thla hle hle ni te pawn ka hria a, ani pension a han awm lo an sawi ve nak nak thin a, chutiang chuan Lalpa hriatna kawnga ken pen atang chuan mi nel awm tak mai te an han ni chho zel a, heng an tih chhohna kawngah hian a thiannu i hmuak i pawh hi a sawi teh loh theih lohin a hriat a, heng. Ken pena sum leh pai pek theihna kawngah te pawh a ni ram tihna lo chuan thil tih thei ni chuang lo va, nupa inthurual takin tha takin kohhran kut ke pawimawhah te an han tang chho a, he kan biakin sakna te sum puk te kan ngai a, bengah te kan puk a, chungah te pawh chuan hmahruaina kuar an tawrh ah te kan han hmang a, kohhran hian. Kan hmang tangkai em em mai a, heng zawng zawngah hian fian a awm tawh dawn lo va, eng emaw kawng zawh tur eng ang kawng nge a zawh zel ang tih te pawh kha ngaihtuah tham niin a hriat a. Tichuan kan sawi tawh ang khan mihring khawvel kan awm chhungin kan dam chhungin te rei sela kan duh a. Pathian duhsakna te, kan kalkawng zel tur hriatna te kan duh a, Pathian duh anga kal kan duh thin a. Chung zawng zawngah chuan Lalpa Lalpa chu rinna thil tha ti rawh tih kha kan hmu bawk a. Khang te pawh kha sermon tawi tak si, kim chang deuh mai, sual inhriatna, sual simna tih te, khang te pawh kha huam tel kawng awm chhun a ni tih te Kan hriat kha thain ka hria a, chung chu kan han tarlan thei tawk ni mai sela, Pathian hmel puiin tawngtai ang. Lalpa kan Pathian mi khawngaihtu, mi khawngaihna leh i zah ngaihna te a tharin kan chang zel a, hei vawinia pawh i malsawmna tam tak chhiar sel lo te nen ni thar duhawm tak mai min han hmuh tir leh te hi Kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa kan nunah chhiatna leh harsatna ten rorel theih mek laiin vawiin nia hei kan rawngbawlpui Upa Arnold Buatsaia pension lawmin helai hmunah thenrual te kan lo kal khawm a ni a. He hunah hian Lalpa nangin hmun lei ber rawn chang la, nangmah duh anga vawiin ni hun te kan hman a, Lalpa kan Pathian, nangmah kaihhruaina ropui tak chu kan hun tawp thleng kan chan theih nan te min awmpui zel kan duai khawngaihna kan rawn dil bawk a ni. Tichuan Lalpa kan Pathian, hei kan hun kal zel turah pawh nangmah mahni hriatna innghat lova i thu pek te i zawm a, i thu awih mai hi kan tih tur a ni tih te Mimal tin ten kan hriat a, engkimah nangmah ring a, Aw Lalpa kan nun kawng kan hman chho zel theih nan te leh khawngaihna thil tih ropui te a thar a kan chan zel theih nan te Thlarau Thianghlim a min awmpui a min kai hruai kan duh a, i khawngaihna kan rawn dil bawk e. Chung thil kan rawn sawi tak te chu sual laka min chhan ramtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Maw Satan khan special item nei tur pawh chhungah kan leng vek lem lo va, a lo buat chuar deuh ni pawn ka inhrethiam turah ngai ta ila. Laltlan Feli kha tunah zai turin kan sawm e. A duh piang tana thusawi na hun kha inhawng leh ta zawk teh ang. Hun awl lo tak hlawh phah nan kan ding ang e. Kei hi Lalbuatsaih phu ka ni a, takinah ka thaw zat chung ber kha chu ka ni ang tih ka ngai ta ila, ngai awm in ka ti a. Kan unau pariat kan piang a, ka ti daih teh ang. Pali in min boral san tawh a, tunah hian pali kan la dam a. Buatsaih nu hi kan unau zinga ka ber a ni a, kei hi a naupang ber duhtu ka nia, chuan kan naupang ber nen te nen tan lo atang hian kan lo kal chho a ni. Chuan kei hi upa sir rotu ka ni a, tar lo kohhran kawi ka ni a kha nikin a, tunge ni tih te awm takin kan sawi chiang ve hrim hrim ange. Vawiin hian. Sawi dawn ta ila sawi tur ka ngah khawp mai a, lawmthu hlir a ni ringawt mai a ni. Darlawn atang khuan ka ngaihtuah buatsaih ro kal thlak chang pawh hian zawng inah khian lo kal a, lawmthu sawi ka chak a ni. Chuan Kohhran ina in lo enkawl dan zawng zawng te kan thlir khan mak ka ti tawp thei lo va, chuvang chuan a khawtlang hrim hrim han hmuh te hi ka chakin ka nghak ri em em mai a, chuan hei kan lo thleng a, khawtlang engkim mai keini kan hawi khat lo kalna a nih rual rualin kal hrang ang mai khawi laiah pawh hian chhungkaw nun khami nun zalen kha kan han chang a, a ropui ka ti a. Pension e kan lawmpui mek kual an buatsaih a, a duh zawng sei turin lo sawm ve thung ang. Hei vawinia kan headmaster in he pension lawmna an rawn kai huai thei hi lawmawm hle in ka hria a. Sawrkhar remtihna in khawvel boruak a zirin school te kan han chawl vang vang a, bul kan han tan leh dawn a, zirna school naupang te tan a duhthawh tih ka hria a, amaherawh chu chumi tum chuan helai min ngai pawimawhin tiangin a amah leh thawhpui te leh school naupang te hun hlu tak sengin class Suspend in a rawn kal thei hi ni chungah hian lawmthu kan sawi hmasa duh a, tin chu mai bakah hei sub headquarters lama kan hruaitu te ah khaw hrang hrang atangin hun leh tha sengin ah school ah an duty te thulh in keimah min ngaih pawimawh avangin an rawn kal a. Anni kan hotute chungah pawh hian lawmthu kan sawi hmasa duh a ni. Chuan hei keimahni pension pual a nih danin chhungkhat laina kual khuang te han inchah vak dawn khan a kaihhnawih pui zel a, bul deuhin han sawi ila ka pension hi khawtlang huap a lawm kha ka rilru lo a. School in min thlah tho va, chu chu duh tawk mai la, a pa ka hi chu kan rual tha te nen duh leh a kan upa pui te kan rawngbâwl pui te nen emaw chawlhni tlaiah chaw te i khawm mai mai la tiin ka rilru an awm a. Amaherawhchu kan headmaster Pu Sila Ramsanga hian Pu Buat i dinhmunah hian chuan ding ila ruai ka ṭheh ngei ngei ang khawtlangah Pathian hian a lawm te sawi nan tiin mi sawi hmu a, chu chu zan nuna ka ngaihtuah tuna ka pu hlua sawi ang khan kan khawtlang a ka din hmu te hretu engkim chu kan khua hi in ni a, chumi atanga pension thlenga Thawk thei min siamtu hmanraw pawimawh tak chu kan khawtlang hi in ni tih ka hriat avangin Kohhran leh khawtlang huapa ruai ṭheh kha Pathian hnen a lawm chu sawi nan ka bat ding ka hre ta a. Sum leh pai lamah engmah ka inring lo va, amaherawhchu sum leh pai hi a ni ber lo va. Nizanah te tukinah te pawh ka tawngtaina vawiin hi kan hman turah hian Lalpa lo rawng pui ber ang che. tiin ka inhlan a. Chu chu kan tihna chhanah chu he dinhmun kum 60 thleng Pathianin hriselna tha min pekah hian ka pu sawi ang khan ka tunhma dinhmunah te he sawrkhar hna ka thawhnaah hian suspend emaw terminate ban emaw Transfer emaw thei dinhmun a vawi tam tak ka ding tawh a, kan headmaster leh a thawhpuite mai bakah kan khawtlang hruaitu ten ke thei dawmin min dawm a, min phur chhuak a, Pathian Thlarau Thianghlim hnathawhna avangin ka thil tih thin te simin Pathian lam tling lo taka ka hawina chu Kohhran mi ten min duhsakin ka phu loh rawngbawlna Awrlen upa thlengin min hlangkai tur kan hre tlang hi. Chungah hian a lang a, lawmte sawi nan tiin khawtlang hawkin ruai the chu ka rilru ka chuk chuk a. Tichuan Pu Ramsanga kan headmaster pawn sum leh paia te pawh harsatna i nei chuan tih dan awm zel a nia tih thlengin a ni pawn min sawi hmuh a. Tiang chuan ka rilru dik tak chuan kan in hi a te a. Mipui kan leng dawn lo tih ka hriat avangin helaiah hian program sei tak hmang lo ila, dar khat velah hun serh hmang ila, chutah chuan a leng lo hmun dang danga awm te tan khan an rethei rei dawn sia tiin helaiah pawh hun serh hmang rei lo va, hun bik hmang rei lo va, ruai theh pui mai kha ka duh a. He ina rawn lan kher lo kan khawmi leh sa tawh phawt kha chuan Pathian hnena lawm chu sawina ruai kan siam saw min kilpui tur khan ka duh tak meuh meuh a. Chuvang chuanin a mipui kan khawtlang ka ngaihtuah vang khan helai hun hmana kha rei lo se ka duh vang a khatianga hun serh pawh kha han pawt tawi kha kan ni a. Amaherawh chu hei Darlawn lam atangin An sawi tai ka pu, ka nute unau hi Pathian kaihhruaina an dawng a, ani khan an sawi hreh pawh a ni mai thei a, Darlawn Kohhran dintu upa han bel a, fapa a nia tuna rawn sawi tu kha upa a nia Darlawn lah Vengpuiah khuan chuan anni kha sawi ang khan ka pute nen an rawn kal a niminah chutah chuan Ka pute kha pawnah sawn a awm a, chau deuh a, a hmel rawn lan tir a kha buai thlak deuh a, hun te chep avangin i hmel chhe ve deuh mai a ni a, ang deuh mai. Ka nute unau ziang naupang ber a ni a, chuan keini unau bikah han lut ta ila, kan unau hi panga kan ni a, a upa lam hi Mipa pathum kan ni a, kan upa berin min boral san tawh a, ka u chuan Liana ramhuna miin ka naute pahnih, ka farnute pahnih a rawn ho a, chuan inchhungah hian ka farnute chu an awm a, an ding ve hrim hrim sin a tha e, Amatei leh Numami kha. Hei tunai laia rawn hnai zawk hi kan unau zinga kan te ber a ni a, topic ah khuan an awm a, chuan sawta mi saw ka chhang chiah nia saw a bianga saw a khawi hli vang a ni lo a, nakinah hun remchang a awm chuan sawm a rawn danglamna chhan te pawh saw an la sawi a, mahse tawi fel deuhin hmeichhia chuan chawm duh thin a. Khang kha kan unau ah chuan a ni a, chuan hei Puleng lam atangin i kan hotunu kan pi ber hovin an rawn phei bawk a, tin hei thian tha te mai bakah hei upa khama Pulena i kan rawn bawlpui Puleng veng thar bial chhunga mi te an rawn tawi awm a, hei kan pastor te chhungkua kuminah hei Kohhran Committee in pastor thlen inah min han ruat a. Ian chhungin rawn phei ru ka tia pro pastor nen amaherawh chu ani kha naktuk tuk leh hian kan kohhran dan thianghlim in biakin hawngin kan kohhran ah hian kut insuih tur an awm a chutah chuan innei tir tu tur ani vangin naktuk tuk leh ka rawn kal a ngai ang a tin chawlhni tun chawlhni lo awm tur ah hian kan ti kan fate chuan phu leh lama kan fa I Lalmama erawh chu Aizawl lamah a thil zir lai a lak lo vain a rawn chho thei lo a, chuan Thanthani erawh chu a rawn chho a, inchhungah hian awm lo ni mai thei e, khi tak hi khi awm e, a rawn nui vun vun mai han ding teh. Ngam tlak ber kan tih tir ange a lawm awm e. Tiang kha kan han ni a, chuan a phu leh lama mi ho zawng kha han ding rawh han ti vel kha a hman lai tawh a, tikhanin inchhung kha ni mai a, in kha kha ni sia sawi tur a tam a. Chuan he ruai kan han buatsaihna Pathian hian lawm chu kan sawi theihna chu khawtlang hi in ni. Khawtlang thil loin pawisa nuai khat nuai hnih nuai thum pawh awm ringawt sela kha kha kan ei ho thei lo. Kan tan tlan a ngai, min duhsak a ngai, min buaipui a ngai. Keini nupa rek kan ni a, ah hei ka chungah no ni loin khawvel ei leh bar zunna kawngah hian a no a, buh mai mai pawh buh mai mai pawh a pho pawn a thak zel mai ni, thlap chu sawi lo. Khang vel han vawm buh chianna tur Mizo buh han thlap chu sawi lo pho a, Zema mi ema lu ringawt pawh khanin a ai eng chin theihna tih tlangah kan awm a, kan ching ve ka tihna chang lah hre lo. Ai eng thlengin min rawn pe a, khatiang khawp khan khawtlang hi min hmangaih khan tang tlang a. Hei hi a chhan chu ka pu sawi khan Pathian vang a ni a, Pathian kha in thinlungah che lo se chuan hetiang hian kan awm dawn lo, kan tlin dawn lo. Pu Arsia te pawh dik tak chuan kan hotute Saitual lama kan headquarter hruaitute pawh school hran hran a thawk an ni a, khan in herem lutuk min ngaipawimah rawn kal pawh keimah vang a ni lo. Ka zu rui lai Pu Arsi nen phei chuan kan training nasa a ni, BRC ah khanin a hotu pa ber a nia, a pu ber awin chu class a awm lo mai dawn a ni le. Min tih khan nia ka hmel hmu leh duh tur ringawt khan chuan a rawn kal dawn lo tih chiang reng. Duh chu ni se kan headmaster hnenah a rawn thawn peng a citation vel pawh kan headmaster hi school ah khan min hlan daih thei. Amaherawh chu anmahnia Pathianin hna a thaw vang khan he hun hi min rawn hmanpui thei a. Chuvang chuanin keini chhungkua, ka pi leh pu te, ka u leh nau te, kan nupa a kan lawmna hi Pathianin min hriat sak a ni tih hi chiang kan lawm a, kan thla muang a. Ka sawi tawng khan kan khawtlang a kohhran, kan kohhran hruaitu te kan upa khan min lo hrethiam sil a, tuna kan ruai saw siam saw a lam chi leh lam chi loh pawn ei vek se ka duh a. Helai hun ser rawn hmang em hmang lo emaw pawh sawn ei vek se ka duh a, Pathian malsawmna kha chang let ve se ka duh a ni. Chu chu ka rilru nia, patute hnenah pawh lo hre chhuak che u. Amaherawh chu eng emaw kan hotute leh khawtlang hruaitute min hmuh a mawi lo deuh tur awm erawh kha chu i lo zil thiam ula, a bak chu lo inphal rei rawh u ka ti a ni. Chu chu ka thinlung atanga ka lawmna chhuak Pathian ropuina tura ka ti a ni a, chu chu Vawilia ruai kan han siamna chhan kha a ni. Tin, hei tu Vawilia hian kan upa te ka rawngbawlpui te in han kim thap mai te hi Pathian malsawmna zel kha a ni a, a sawi tur kha a tam far kual thui vel lutuk a, heng zawng zawngah hianin heng zawng zawng min hruai thlengtu chu Pathian a ni. A dik tak chuan kan khawtlang hruaitute leh kan headmaster te kohhran pawn min buaipui a, hruaituin a la hma a ni a ti a, heng kan pawt fal leh hret ang e. Kema te kan han lut ve a, hei Upa Rothanga nupui boral ta chatuan ram min pansan ta phei chu kan luh hian lawm thei khawp mai a, min chipai a tam zawih thlarau lamah min duhsak a ni. Amaherawhchu. Tui vawl thleng lo pian tharna kha kan chang ve nual a ni. Kan ti vang vang a, tui kan han zin thla a, tui vawl lei khu cross khan a kang thei thei lo a ni. Tihan an tal a, amaherawh chu Pathian thu a lo awm tawh sa, ka mi fel chu tlu mahsela tho leh ang a tih. Ka fel vang a ni lo, Isua Krista felna avanga tho leh tur zawk kha a hun takah Pathianin min kai tho a. Hun tawp lamah Pathian ram rawngbawlna leh chatuan nun nei siin ka hun hnuhnung lam sawrkharin a min duh tawh loh hnuah tiang hian Pathianin ropui takin min kai tho niin ka hria a. Isua Krista thaw lehna Easter Sunday kan hmang a. Khatah khan chi chu tlawm taka tuin a awm a, ropui taka kaihthawh in a awm tih Isua Krista thawh lehna ang kha he ka nunah pawh hian a lang niin ka hria a. Tlawm taka nung kha Pathianin a Thlarau Thianghlim kaltlangin he khawtlang hmang hian min kaitho a. Chuvang chuan kan sum leh pai ka neih ang zawng zawng hi Kohhran tan leh khawtlang tan hianin. I ka ui lo a, chuvang chuanin kan nei chuang lian pawh ni bik chuang lo. Amaherawh chu Pathian malsawmna i ringtuten kan chan ho hi he leia i Pathian malsawmna kan dawn let leh zel na a ni. He ruai kan thleh vang hian kan nupa hian Pathianin mal mi rawn sawm rawh se ka ti reng reng lo. He ruai tang hian a eitute a Pathianin a thlarau thianghlimin malsawmna thlen sela, malsawmna vur sela tih zawkah kha kan rilru chu ni. Chuvang chuanin thi a tho leh tan hian kan nun pumpui hlan mai hi keini nupa chuan kan tih tur ni hian kan hria. Chuvang chuan lawm chungin He khawtlang ruai, he kohhran ruai hi Thlarau Thianghlim kal tlangin hreh niin ka inngai a, chu chu Pathian hnenah pawh ka dil ni. Pathian ropui ber rawh se tih hi ka rilru lian ber a ni. Chuvang chuanin khan thil zawng zawngah khan a bul tumtu chu helai nu leh pa leh lo kal ve lo zawng zawngah hi in ni. In vai thawrah kha keimahni nupa a lang a ni tih kha i kan sawi duh ni. Kha kha han ni sila khi dar khat a ri dawn tawt kei pu Arsi te leh kha kan farnu te chaw hetah Pu Thianga he pension tur pension tawh kan school tanga pension tawh min ngai pawimawh rawn kal vang vang te an awm a sawi tur kha an ngaiin ka ring si a kha khan duh tawk sila in zavai chungah Pathian hmingin lawmthu ka sawi e. Tunah chuan recitation sawi turin Sila Remsiami Pawnga zirlai sawmila awm hnai vai em aw. Kam ram ringawt i lo anpui chuan bual khat chu hmala i la jam dawn tho tho. Zo thil mausama rokhawm tum tlat mi, a mawi pawh thu lova aa mawi lam reng mai. Chhawn a awm si lo, tawrhhlelh awm hle ringawt. Kan ning tawh a nia, thenawm khawveng ten chhawn mawi pawh hre lo, rawmul ngaina Mizo thalai, hripui hlauhna chang hre lo, mittui erawh hlauh reng mai, mut duh ei tui phun chiar sek satliah khan ram chhanna thawk peih si lovin dam chhan luah i tum a, mi hla phuah sa ngaithla ruang liam zawih zawih thin, hei em ni i nih pachak lungleng, aia upa zam chang hre lo, zah hre bawk si lo, i hla phuah thiam ve lah chu a hla chauh Changkai i nei lo mi chawngchaw mai mai chu nula awm nem leh der dep te te pawhin hnawlna chang an hre tawh a nia tlangval lawng awl thlazik leh khawsik vang lai ang mai a hnathawh dawn leh zing thawh dawn a rizai hlim zo lo i nih teh tlat chuan maw hei kan hrilh ang che i leng tar dawn chiang sa Chung thil zawng zawng pumpelh a, nang leh i ram leh hnam lo vul thar leh turin aw lo kir rawh zo nun mawi nen ka lawm e. Tunah chuan kan MSDA sub-headquarters atangin A tu ber nge ding dawn chu ka hre lem lo a, tunah Sawmilan duh chuan ding vek pawh ni sela kan thiam ang tih kha kan sawi hmasa ni sela tha mai Ruatkea chuan. Hale Pu Chairman, hei vawiinah kan pension kan lawm Pu Buaite te nupa te, hei u leh nau hmun hrang hrang atanga rawn kal khawm te leh Hei khaw hran hran atanga kalkhawm te kan an ni a, helai zawngin khua mipui te tunah Middle School Teacher Association Saitu Sub-Headquarter hmingin chibai kan buk cheu a ni. Pu Buatan min pension san dawn, min retire san dawn tih kan hriat hian kan hriatna kha Pu Siramsanga he vawiina kan chairman a ni a, headmaster lehkha a rawn siam a, sikul inthlahna hun ni 30 pakhatah hian kan hmang dawn a tiin sawmna lehkha min rawn pe a, a lawm kan ti khawp mai a, Pu Buaita teh mai chu kan inrual reng khan ka hre sia, a chhuak hmasa dawn em aw ka ti a, a sian khan keini kan innel khawp mai a, hmun khawiah pawh inhmui tak a intuah thial thial thei a, kal ngei kha rilru a lang a. Sawmna lehkha chu kan MSTSI Dual Group Executive Committee group ah khan WhatsApp group ah kan post a. Kal thei lo tur mang mang pawh khan e kal ngei tha lo tih vek kha tu tak tu te tak nge kal thei ngai tih kha in report thei kan awm mang lo a. A kal tur pali panga list kan siam a heng hi kal sela kan ti thin a. A kei hi chutiang ka ti ang lo ti leh thin a. Tawpah chuan hei Pu Rodinga kan Joint Secretary ani hi STS Middle School Keifang khan Headmaster nin Rualungah a awm a. Tin, Pu Isal Chharliana, Ngo Dunthara kan Headmaster in charge, kan Executive Committee member a ni bawk. Ani hian a tir atang khan a rawn tum nghal rut mai a, midang pawh phutna viau a, buhban lam kan hotute pawh an phutna hle a, zirtirtu kan indaih lo lutuk a, kei ka kal chuan pahnih emaw pathum lek a hun awm dawn a ngaihnawm ngang lo. An ti deuh zel a, kan ni deuh vek tawh mai tunah hian hian kan chhuak zeuh zeuh a, an chhuak zeuh zeuh zel ang a, ai awn dah mai si lo a, helai pawh an tuar dawn ti lang a. Chutih lai chuan hemi ka sawi lai han sawi lan tel zawk khan duh chu tunlai hian Headmaster Group ah ram pum huap ah a rawn tar lan zeuh zeuh chu pension a chhuak ta te a tun hemi session bik hi chu Ka chhuah tawhna routine ah pawh min lo la telh ula, a tluan hian kan awmpui ve ang che u tiin a awm nual mai a, a han rilru hneh khawp mai a, a ti ve ang tihna chu ni chiah lo na a ti ve pawh an beisei deuh a, an lang lo em mai a, tun session chu tun thla hi ni tawh mai a, thla leh ah chuan session thar a ni tawh dawn a, kha kha chu zirlai thar te pawh class thar an hrung a. Chung hun chu ni tawh dawn a, tun session bik hi chu min han tel tlang pui te pawh kan ring deuh rum rum a, sikul leh patang tan a inpekna kan ngaithla ropui ka ti hle kha kan upa hun serh hmangtui an sawi te kha ropui hete ti khawp a min phal min pe tin amah Pathian thu zir chhuak a lo ni a, helam i tlan ve hun chu aw tih kei pawn ka lo thlir reng a nia, ni 31 an thlahna tura tel tura sawm kan nia. Kan rawn kal hmain an phone a, Prawn Sang ka phone thei lo va, Pu Buate kawng lamah kan phone thei ka ti a, ani phu lian a Bible Society Committee a rawn kal ni tak in an chauh lawk laiin kan in phone phu a, ah ni ruk hian tlang fai ka rel deuh a, tah chuan rawn kal zawk ul ka van duhsak cheu em, sikulah kha chuanin ar sawh chiar emaw han tir vel kha teh kha reng mai a, ni rukah rawn kal zawk teuh an ti tha leh a. Thung khat a kal tum in buatsaih tak an ni a, tichuan kan han post tha leh kan group ah chuan committee a thut tak tak theih bik lo a, hmun hrang hrang a awm te kan ni a, chutah chuan niru ka kal khan thu ta a, ka post hnu hnungah pawh keimah kha ka la indah awl ve hei Pu Rudinga hian ngati nangmah ber i indah awl a tia ka kal deuh ziah kei pension kan thlah nem a engemaw Chhiat that tawh ah pawh ni se, a hmun tinah ka la kal thei ve Pathian khawngaihna a zar ah mahni lawk pawh luang pawn ah te kan han kal a, tiang khan hmun hrang hrang ah kan tlan kual ve zel a, Pathian tanpuina in hei kan chhuak deuh reng a, kan inthlah deuh reng a, citation pawh kan siam hnem ta malh malh viau a ni. Chung chu nia vawilah hian a kal ka tum em em a, midang an awm deuh phei chuan A motor ah te kan leng lo nih chuan kei chu ka awl ve tawng a tih rilru chu ka pun a, ka chak ka pu pawh ta thlan a kherah hi chuan kal hi kan chak tlang a ni. Chu chu kan sawi duatin Kawlah Saitualah in luahna tukinah zing tawngtai inkhawmna ah ka thaw a, Upa Lalbuatsaih a an thawhpui zawngin a mi ka pension lawmna an nei dawn a hei kal turin kan inbuatsaih a, Pathian ropuina te kan hmu a, mi hruaina duhawm tak kan chan theihna turin Min tawngtai pui ila tiin an tho a, tawngtai inkhawm a rawn kal ve. Saitual a inluah na bul vel mi thenawm ten e min rawn biak dawn nia aw an tia Pu Ramnunthara te, Pu Ramngamthara nge te hawi a an nu te hlei hlei kha min rawn biak dawn nia tih an ti zel a. Tiang chuan an ngai ve em em a, kan sawm nghe nghe a rawn kal ve tun kan thawl bawk a, hei pathum chauh kan ni dawn a han tia mahse mahni hna tul nei an ni rawn thei lo a. Hetiang khan Vawnah hei Kan dilna zing tawngtai inkhawm a kan dilna chhahna chu an hmu chho mawlh mawlh a. Saitual a hmingin District Capital a nih chuan Pathian fawk a zai te kan ti lo rei ta khawp mai khawiah mah khuarin a ni emaw Maulawmna a ni emaw inkhawmna ah kan la zai thei lo a. Tichuan an zai kha a ngaihnawm ka tia. Kan tui nghal viau vawi pawi zai tam deuh te chau ka tia tia zalen tak a an zai leh thei te Pathian khawngin a dah tak kan chan niin ka hria helai chuan an lo zai het het mai a ah min khar tu tur ah engemaw khan awm chuang lo bawk a ka ngawn hle ka hria tin hei upa an ni chho hi a lo awm tak meuh meuh ni chin a sawi khan ni awm tak pawh a lo ni e Pathian thu lo thiam bawk tih ka hria tin hei kan unau paruala Upa Huala kan tih pawh a ni chiang a sawi loin ka hria a lawmawm hle mai. Ni hi kan hriatna rei tawh a, hei zawng in hi ka vawi khat kalna a ni lo a, kawng hluiah khan ka rawn kal ngat ngat tawh a, kan CEO te biak fang tur hian min rawn sawm chho zen mai a, fang tur apiang hian a inthlak apiang hian min rawn kawh hmuh thin nge ni ka tia, scooter te khan ka rawn inphur lut thla kha Pu Lianchhunga tar deuh tawh kha nia ni te phei chu. Hi te tang khan kan inphur thla a, haw chho leh na ringawt mai a, ka ngaihtuah ka enghelh a, haw lam chu kan inbin ngei dawn niin ka ti a, kan chah helai kan awm chhung zawng khan rilru hrehawm a, haw lamah chuan amah a tar tawh reuh sia ke an kal tir ngawt dawnin a han la tham ve sia ka ti a, tichuan kena dashboard a si rawt khawpin khup an si rawt khawpin an thu hnai a, tichuan amah khan min pawm tlat rawh ka ti an sio kha min pawm ve ta tichuan kan tlan chho ngar ngar a ke kha an vawr loh thin a, a lung te kha tam sia kawng kha sawr bawl deuh a ka kan tlu lo chauh tak tak a, tiang chu kan tlan chhuak chho a, a hnuah pawh ka rawn kal zeuh zeuh a, hei khawthar in tlak thlak hnuah te pawh hian tlak thlak han ti leh chiam ila. He kawng an dan hnu te pawh hian ka rawn kal tawh nghe nghe a, hei vawiin ah hun lawmawm leh ropui takah tiang hian ka rawn kal leh thei kan lawm tak meuh meuh a, ani hi kan MSTA member rinawm tak a hun taka kan fee te fund te engkim mai pe a, to a to thleng a, thahnem ngai tak MSTA tana thawktu a ni a, a school ang zawng pawhin hei a head ten an han zir phei chuan a hran pa pawhin kan khawn ngai lem lo ti hian office ah kan cut tir mai a, kan fees an fund te chung te chu tha takin ni he lovin an pe thin a, tiang kan member chhuak ta te ah in ui awm thei khawp mai a, awn awm mai loh phei chuan ti hian kan tuar tawk tawk mai a chhuahsan te hian chung chu kan dinhmun a ni thin a. Marawh chu he kan thawh hun bi siam sa a nih vangin chung lo thlen chuan tiang hian kan inthlah liam zel lo thei lo a ni a. A hei a hmel hrim hrim te pawh i lo tha tak mai khuna kan training lai sawi ang khan kan training lai na hmunah te la rawn kal leh se la, a Pathian thu te rawn sawi se ka duh khawp mai. An biakinn ngei te pawh rawn khawm se la, tun hma khawlai awma lo rawn lawina te pawh a ni a, Pathian thu a inkawm ho te pawh chak awm hle ka hria. Pension a chhuah takah chuan eng engemaw office ah te pawh tih ngai lo awm ang a, keini MST ang zawnga lo inpum ve ngaihna awm a nih pawhin kan tlan chhe lo ang. Tin, khutah engemaw pension lehkha tihfel ngai hrang hrang te pawh awm thei a. Hei thlen in rawn nei tur kan kan in te khan a hre reng ang chu te ka tia hai phut chu ka ring lo a tha lam pan zel em avang hian kawng laiah rawn thleng in pension te pawh kan buaipui turah te ngai ila tiang chu ania hei vawiinah hian a lo awm hle ka hria khawitlang te pawh in fak in fel a rawn sawi ang chiah a lawmthu sawi mawlh mawlh na tur a awm niin kan hria a indawm indawm chhuak a. A thiam takin kohhranah ni se, hetiang khan engkim maia a in lo hrethiamin a nun chawisang a pu rawn sawi te kha ropui ka van ti em. Mihring amah hian mihring nun lo inthlak danglam theih zia ka hmu chiang rei ka inhria a, i amah BTH lo zir chhuak a, Pathian thu te zir chhuak a, a awm tawh mah ni sela Setana nasa takin a bei ve tih kan hria a. Nimahsela chu chu hnehna chu Lalpa ta a ni tih kha vawiin han lang chiang em em mai a. E, tun Presbytery hnuhnungah khan ordain ka ni ta e an tih phei hi chu a ka hallelujah lo chauh mai a. I ropui ka ti lutuk a Pathian tha zia hi. Chuvangin in lam let a hnen lam pan tute engtik ah mah hnar ngai lo. Min hmangaihtu kan tan a thi a, tho leh chu tho lehna hun chu kan hmang zo chauh a hei. Chumi chuan min hnar ngai lo va, min lawm reng a. E, kan hun kal tawh te chhinchhiah ve lo. A theihnghilh vek mai ni. Keini mihring chuan theihnghilh te har kan ti thin a. Kan hun kal tawh a, thil eng emaw kan chunga thil ti tur te pawh harsa kan ti thin a, theihnghilh mai hi. Lalpa erawh chuan min theihnghilh sak. vek a tharin mi thar lawmin min lo lawm leh a, chung chu ni hrina ropui ka ti em em a, thil kan sawi chhuak a vawiin ah ka beisei loh deuh zawkin ka rawn khalh phei ve bawp bawp a, kan tlang chu kan tih laiin Pu Chharan lungpher pengah khulai leilet bulah lungpher pengah min lo nghak a, ne tlan ro ka rawn siam cheu tih mai sia, a motor pahnih a tlan em em chu pathum chauh kan ni sia. Hei, a motor in an dah zawk nge motor in tlan maw in tlan thui tum chuan kan ti a, pawisa rawn car man to zawk in rawn phur a, a kan lawm hle mai a khalh thiam bawk a, reilo te kan rawn thleng mai, hei kawng pawh rin a an lo ziam khawp mai a, helai hi a la tha mai tur ah kan an ngai a, tih leh hunah phei chuan a thuram sang te an chhuak ve a tih khan kan la inpawh zel tur a ngai ila, hei kawng nuam deuh ah kan rawn kal theih thuai te pawh kan beisei a, chung te chu a sawi tur rinai tam ve lutuk a, a kan khat ve khawp mai Pu Buata kher chuan mahse kha kha duh tawk dawn ni langin kan pawl hian dan kan nei ve a, thil nasa tak chu a intihsak thei miah lo va, kan thawhpui te an chhuah hian a hminga chhuahna sum leh pai han inpek ve te, citation te kan inhlan ve thin a ni. Chung chu nakinah kan assistant kan joint secretary in hlan pah te pawn a la rawn sawi fiah tur a ngai ila tha nge tih kha a hun hman theih chu ni rih mai se la tha nge ka lawm e. Zai tur kha group zai tur te kha tunah kan sawm e. Tunah chuan a duh piang tana thusawina hun kha han hawng leh phawt ila a chhawm e. Ka zak ka inchhung hian ka zak deuh reuh bawk sia sawi ve deuh bawk sia. Hei kal a rawn kal dawn chuan a vote thiam ber emaw tih tur te chanvo kan nei chuang lo va, te veranda chapal kan inrawn awm lo rawn tlan phei ve zat mai a. Mahse, ka rilruah thusawi tul riau a hriatna ka nei a, hei kei hi upa lo ruak zau a, ka nia ut lam khan min hre loh tain mikhual te vang han insawi ve hrim hrim ila. Hei thih hnuah ten chanchin kan sawi thin a, kan infak a, tin a tha lo te pawh kan sawi thei a. Vawiin hianin hei upa Buata, Pu Buata hi A ti deuh tak atang hre famkim lo mai la chanchin hi sawi tur tam tak hre ve in ka inhria. Chhan chu tiang a rawngbâwl ho te kan lo nih bakah hei tah chuan hei eng emaw kan han sawi hian nih chanchin kan sawi hian a mawi lo emaw a chi lo emaw lampang zawng kha a ngaihtuahna a kan lo hmang lo ila. Tichuan hei an sawi deuh zung zung ila. Kohhran lamah KTP lamah te khan hruaitute leader te khan nia tikhan tha chho viau a, luang pawnah te khatiang khanin rawngbâwl te khan han kal ho a, marawh chu mi an nu kha fel a, keini Zoram khawte awm a rawn awm kha ni si a, a in fit vak lo te pawh ni maithei a. Saitual lamah insawn ka han rel a, kan rilru tak khan chuan a insawn chuan a pawi ang a tih ka rilru ah a awm deuh vang vang a ni. Tikhanin va awm ta nge engtin kan hotute sawi ang khan an hriang a, chulaiah service rawn chhu nge nge ni thawnna ka hre chiah lo va takhan tikhanin rawn let leh kha chu kan buai deuh ta deuh nak a ni tah khan. Tah khanin ka rilruah chuan ni kan sawi hmasa lo a, ka rilru sawi kan chakna chhan pakhat chu Pathian hmangaihna a thuk zia ropui zia te leh a pu Buata bik hi a van neih zia tih kha ka rilruah khan a lo lut a, chu chu kan din chakna chhan pakhat pawh a ni a. Tin, kan sawi kual ah khan Pathian ropui nan leh Pathian enkawlna a nasat zia tih kha kan rilruah khan ngaihtuahna awm bawk se thain ka hria. Tichuan, haw leh kha chu A buaithlak ta khawp mai a, a VDP te hi a eng tak hian hnai deuh reng mai bawk si a, khatiang vel kha a ni a, chang phei chuanin a damdawi kal ngai deuh khawp tih te, a luak thi tih te eng engemaw te pawh khan awm chho ta zauh zauh a, e kei rei min dampui lo ngang an ti a, khatiang ang khan khawvel kha a hmang chho va. Ih sum an hmuh te pawh khan duh tan mah ui lo va, a phur chang phei chuan sem teuh teuh mai a, khati ang vel kha a hun an hmang chho a. Nimahse Pathian khawngaihna zarah ti hian heng thil tha lo zawng zawng te kalsanin Kohhran lam te an lut chho va, kan lawm khawp mai a ti khanin kan ngaihthlak ang khan Kohhranah tul ang zawng zawng leh tih theih ang chi hi chu Ka an chhe ngai lo va. Ka rawn thil ve fur a rinawm a, ka rilruam kan danah chuan nge hei Pu Buata hi Pu Sawiang khanin thui tak ka sawi lo ang a, hetia mihring nun society leh thawhna lama a rawn let leh tan tirh lai vel leh pi hmuakin nena ha tiam tlate tih lai vel an han tih chhuah lai vel kha chuanin a rilru letna hle a ni. Tawrhna nun hian a nungin ka hria pu Buata kha maw? Kohhrana biakin kawng a rawn zawh pawh kha hrung si, zawh lo thei si lo, lai vel a awm lai nun insual lai kha ka hriat thiam pui khawp mai. Chuan a hrim hrim ah velah hian kan nupa rawn kal kan chak khawp mai a, an inneih hian an kut suih hian kan nu leh pi Hmuaka hi inthian a inman mo thian kha kan nu a nia, rawn kal a chak viau a ni mahse a remchang lo tlat mai a. A pawi kan ti hle. Zai te pawhin duh tawh ka ring mahse ka zai lo mai a. Khitah khian ka pute zai thiam a awm a, a rawn lut duh lo tlat mai a, Darlawn lam atanga kan chah chhuah mahse hei kan ding ringawt ang a, ih kan lawm a, nge lawmthu kan sawi mial tawh a, ih khawtlang leh Zomin khawtlang leh Kohhran te chungah lawmthu kan sawi a, a bik takin Hmuaki nu leh a u leh naute chungah hian lawmthu kan sawi ni. Ka nau hi mi tling lo a ni a, pain an sawi a, a tun hma lam nun chu ka sawi dawn lo, in hre vek, kei pawn ka hria, nang leh aiin ka hre thuk ang. Amah hi khatiang chung khan Hmuaki nu leh a unaute in ti hian an lo dawm a, full pension hi An sawi ang khan thleng thei lo mi tam tak an awm. A hretu a tawng tawhtu tan chuan a lawmawm tawp khawk a ni. Hetiang thleng thei lo hi mi tam tak an awm. Hetiang thleng theia Pathian leh khawtlang zawngin khawtlang hruaituten in lo siam hi kan chhungkah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Chu bakah Full pension mai bakah Pathian rawngbawltu, a dam chhunga rawngbawltu ni turin Kohhran upa nghetah te Pathian leh Kohhran ten min lo hlangkai a, hemi hian ropui kan ti, kan lawm lawm thu kan sawi i hei tawngkam thiam ka ni lo a, a zai lapang hi ka tih theih zawng a ni mahse ka zai lo nge nimina kan rawn chhoh dan kha tlem te kan sawi nga harsatna kan tawh deuh te hei kan makpa RD Lalramawia He lai hun rawn hman chak ve em em mai, phur em em mai kha kan motor motor pahnih kan insu chher ringawt mai si turah khuan a motor ngaihtuahin side wall ah a awm a, hei hi ka rilru ah hre reng a, a phak ang tawk tawk rawngbawlna te ih mitling lo angin naupang an ni a, keini tan chuan naute nula lah chu ih an tan tih theih kan nei lo, nangmahni hi kan nu leh kan pa Kan u leh kan naute in ni tih kha min hriat sak kul a, kan inchungah hian kan lawm a, kan lawm tak zet a, Pathian leh zawkin nu leh pa, nula leh tlangval naupang thleng mai hian lawmthu kan sawi ni tih kha kan sawi ve duh a ni e, ka lawm e. Pu Chairman, rei lo te hun kan hmang ve a, kan upa te leh kha vawinia MSTA maw atanga kan hotute thu ngaihnawm tak tak in sawi a ngaihnawm khawp mai a, vawinia hian hei Pu Buata ni a ni bawk a, chuta ka sawi duh chu. Amah fakna lam thung hi a ni a, i a nun kawng ah khawharna, harsatna, kawng khawk rawk, leng kir, zawh tum te awm thin mah sela, i a nuna khawharna thleng fo thin mah sela, ti lai leh nichina upa huapan an sawi i Pathian hmangaihna, Pathian thil ruat dan tih laia kha han sawi ve ka duh a, Rom ziakah khan kan hmu a, tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kova te tan chuan an thatna turin kawng engkimin a thawhsak hlawm thin a tih Rom buru Rom buriat chang 28 ah khan kan hmu a, kha kha rilruin a hre reng a ni. Hei Phulenah kan awm a, i upa buata hian thian leh unau angin min rawn vuan a, thian nih pawh kan tling lo, unau nih pawh a chungah hian kan tling lo, nimahse keini tan erawh chuan a tling em em a ni tih kha kan sawi duh a. Tin hei KTP-a rawng kan han bawl ho lai pawh khan amah hi min ui ngai lo mi, amah hian rilru tha tak entawn tur a awm a, tin mi thil phal a ni tih hi ka sawi duh a. Tin Pathian thu-ah hei kan sawi thui deuh ang a, Phulen lam khan amah hi kan awt thin a ni. Sawlai a awm se kan duh dik tak chuan vawiin hi ama ni a ni bawk a, Hreh lo takin inthlahrung loin kan sawi teh ang. Tichuan, nichinah kan hria a, nupa chungchangah te pawh khatiang khan harsatna an tawk tih kan hria. Tichuan hei vanneithlak tak maiin Hmuaki nen an han innei ta hlauh a, helaiah pawh kan lo kal ni khuain a duh duh ei ina kan lamna a ni a, Thalai ni se, nu leh pa ni se, upa ni se, chutiang chuan kan lut a. An nupa hi an fakawm khawp mai. Hmuaki pawh hi i a phena thu awm tiang deuh khan Pu Buata phenah hian nghet takin a ding a ni. Pu Buatan tha deuha a dawnsawn theihna chhan chu a phena thu ropui tak awm kha a ni. Chu chu ka sawi ve duh a ni Vawinia hian i an ni a nih tlat avangin chu chu i hei kan upa pakhat in ti hian a sawi a, tawngkam a thiam bawk a, hnatlang ka chhuah fo theihna chhan chu ka nau hi ni ti. Chutiang chiah chuan chhungkua rawngbawlna a ni emaw, sorkar hna a ni emaw, tha taka an thawh theihna chhan chu thil awm a awm a ni an phenah hian chu chu hmuh hmaih an sam em em thin a. Chuvang chuan hetia kan kal ho del del a, changin kawngthlang kawr te luiah chak ai min han khawrhsan zauh thin mahse Pathianin I rem a ti lo a, khatiang ringawt a tal reng kha. Nimahse Pathian chuan nun khawhar tak leh hreawm taka awm kha a lo phal bawk si a, a tawpah chuan tha takin ti hian i awm chhovin upa te a ni a. Sap headquarter lama kan hruaitute leh zawng in khawtlang mipui zawng zawng te chibai kan buk cheu kan lawm em em a ni tih kha kan sawi duah a. Unau zinga te ber hi ka nia, Rebecca khuan kan awm a, tun tum kan rawn kal tur hi thil ang daih ka sawi dawn. Tun tum kan rawn kal tur hi a mak lutuk a kal kan chak hlawm sia, mahse kan pa te exam nen khan a rim hlei thei lo va, keimah lah ka hnung te ka herh a, chuan ka u nen lah chuan kan nuam lo em em mai a, mahse kan tawngtai Lalpan ti khan min rawn hruai a, nimin kan han accident kha kan sawi daih ang a, a mak hi ka tia. Tih chin a ka uina sawi ang khan pali leh pali kha na takin kan insu a, nizan pawn kan chhut thin a, ka kut ti hian cross ang hian ka indawm a, kan motor darthlalang hma kha a keh vek a, mahse engtin mah ka awm lo nih chu. Chuan nizan pawh chuanin vuina leh lungawi lohna lam hi lang lo Lalpa kan lawm i Lalpa kan lawm i enge i sawi duh i neih Lalpa sawi rawh hi ka tia mittui tla zawih zawih chungin nizanah te pawh Pathian hian a te lawm thu kan sawi a, ka thu hma kan sawi duh a. Ih tunah ha lawk khan kan pan min rawn phone a, ih hei a part khan rawn thawn kim lo vangin a buai thla deuh sia mahse ka lo chhuk thla mai dawn in mawni in chuan pawh tan pawn ngam awm a ngam awm hmel si lo a, zawi te te in tlan thla la min tia ka lo zuk tlan thla mai dawn em ni te hi ka u te pawh ka rawn chuang lo a, ih aw kha ka lo ti ve tawp a ka u te pawh inrawlna hun awm tawh lo vang khan chu chu ih. Insawi na hun leh awm takin kan ka sawi ah khan min lo ngaihsak meuh la, tah pawh chuan kawng tluan a him theih nan min lo tawngtai pui la ti kha kan chah luh cheu a, nia khan sawi vek tawh ka u i chanchin hi Vawinia hian ka nu leh ka pa te rilru an awm lo thei lo a, ka nu kha 2004 ah min boral san a kum 35 mi niin ka pa in 2014 ah kum 92 94 mi niin kua thum ka tin a, kua hnih kha pawm a. Tiang khan min boral san a, nia ka u Bobo te kawng hi a chhuk chho em em mai a, in hria a, nangni pawhin tah chuan Pathianin hetan a awmna tur takah hian a lo awm tir a ni tih hi kan sawi nawn leh duh a, inchungah hian kan lawm tak zet a, ka nu leh ka pa kha la dam se an lawm dawn hian ka hre lutuk a. Nia kan ngaihthlak ang khan Pathianin kawppui tha tak a lo pe a. Zawng in khawtlang nu leh pa then leh rual te nasa takin engtin mah kan rawn buaipui theih loh lai pawn in lo buaipui thin a, a thawhpui te zawng zawng te in chungah hian lawmtu hi kan sawi ngawih ngawih ni tih kha min hriat hmansak leh la kan duh a, tunah pawh keini chuan tihian kan chhawk thlak san leh ang a. In lo phei zawn leh vek khan ngai dawn a nupa an awm na hei te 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 ni se in hrang chang tawh te ania in hrang atang chuan in pui reng reng lo harsa thin a khangah te pawh khan ka u sawi ang khanin min lo buaipui chhunzawm sak leh te in lo phei zawn leh te khan ngai dawn Vawinia hian helai kan lo kal chhan hi Pathianin a lawm thusawi tura lo kal kan nia chuvang chuan Lalpa ah kan hruaitu na sawi ang khan kan chakni chu Lalpa a ni a. Mihring chuan tluang deuh a nung tur hian kan inngaihtuah thin a, Sam zat chu kan sawi ang khan. Mahse a chang chuan kan nun kawng te pawh hi chhuk chho kan zawh te pawh hi a lo ngai fu thin ta. Keini pawh ni nuai engzang nge kan sen dawn kan hre lo, kan sut chhiat kha chawi ngai dawn bawk sia, kan motor chawi ngai tur nen. Mahse ka rilru kha lam kha a awm lo, Lalpa ka lawm i tih kha a awm daih tlat a, Lalpa chu kan intup chho leh mai, mi hausa kan ni lo a turah khan ka ngai a. Chuvang chuan heti laiah hian Lalpan tum a ni ang tih hi ka ring tlat a, ka rilruah ka u te. I rilruak chawimuaina Vawinia hianin In zavai chungah hian lawm thusawi an duh keini pawh hian kan duh kan sawi thiam lo a, he chuvang chuan ka nu leh ka pa te hming khan lawmthu kan sawi duh a, kan zavai kan unau kan chhungkua te lo kal thei lo zawng zawng hming te pawhin lawmthu kan han sawi a, in chungah hian helai lo kal zawng zawng te leh lo kal ve thei lo te chungah pawh khan kan lawm tak zet a, tin Pathian chungah hian kan lawm em em a, hetiang ang hei leh chen min hruai hi a ropui kan ti a, Mihring enge misual te min hmangaih thin tu Lalpa chuan vawinia hian chawimawina hi kan zel se tih hi kan duh ber a, Kohhran khawtlang tan te kan lo tawngtai thin a, nangni pawhin min lo tawngtai pui zel a, hei khawtlangah in za vai chungah hian malsawmna lo dawng let mawlh mawlh rawh tih kha kan sawi ve lawk dawn a ni ka dawn e. Tual chhunga mite chuan min hre teuh tawh a, mahse mikhual rawn khua tang lo kal ten min la hre lo mai thei a, ka hming chu kap thang a, Chawng thupa chal a ni a, Buata hi kan in atanga in dang in a neih hma zawng zawng pawh a ka tupa kan ina ka lo awmpui thin a ni. A nu hi Chawngthu a ni a, chuvang chuan kei kei pawh hi min rawn zawng chhuak a ni. Nimahse tunah hian ngaihtuah awm lo takin anmahni in in lawng rawng te khawh hrangin ei leh in tur te leh engkim mai keini aia khawsa thei zawk leh hianghnar zawkin an awm a. Kan tupa ni chung hian an tan tangkaina kan nei tam lo em em a, nimahsela zawnginah hian a mal awm lo a ni tih erawh kha chu hetah a pu te kan awm a, thil tak tak ah chuan thil tih theih nei tlem hle mah ila a pu te kan awm tih chu a la hriat zel ang a, ka han sawi tum tak phei chu tunah hian umm hetiang ang pension khawpa Pathian hruaina lawmawm zia kha han sawi ka tum a, tin chu mai bakah chuan hei Buati chungah hian ka lawm em em a, kan hriat theuh angin. Aw hmuak hi chu a a rawn awm tan tir pawhin Buati tih hian ka ko mai thin a, a lo hrethiam tho a, Buati ka han ti leh palh a nia, ne ani hi Buati hi kan hriat theuh angin. A hun hmasa lam pangah khan khatiang ang vel kha a ni a, nupui a hmu thei riau mai a ni tih kha kan hre theuh a. Nimahse tunah Pathian malsawmna ropui tak mai han chang te hi amah buat a fel vang hrim hrim pawh a ni chuang lo. A kawppui a thiannu hi a tangkai a ni tih ka hre chiang em em a. Hei mihring khawsakna nupui pasal inneihna leh kohhran dan leh dun hrang hrang atanga han teh han teh kual khan Awrhnen upa khan han theih dinhmunah a ding ve thei tlat mai a, chu chu Pathianin ama mimal hrim hrim thlarau ram nunah pawh hian Heta a lo inpekna leh Pathian thu lama a lo inhmanna kha a theihnghilh lo hle mai. Rawngbawlna peih leh tha zawka hlankaina kawng chet tak karah khan a lo la sial ve hram hram kha Pathian leh Kohhran ho tan a lo la zuah a ni tih hi Keimah mimal ngaihtuahna pawh hian awm a, ani pawh a ngaihtuah then phak em em in ka ring a. Chuvangin kan ngaihthlak tak ang khan khatiang atana rawngbâwl hna atana Kohhran chhungkhuaah a lo invangkai chho zel te hi a lawmawm em em mai a. Kan pawl danah hian pension thlanai cheng singkhat kan pe tel thin a. Mi an thih erawh chuan cheng sing ngaiin kan ral thin bawk a, kan thuziak hi kan chhiar lawk anga pension thlana Pu Arla buatsaih a Teacher Government Middle School zawngin A salvation chhung kha in ziak a, Pathian hruaina in zirtir hna kum 30 chhung zet taima leh rinawm taka pension thleng i thawk thei hi kan lawmpui che a, inpekna thuk tak nena kan tha i hlen hi kan chhuang tak zet che a ni. I hun hman zel tura duhsakna sang ber kan hlan a che tih a hlan ni April ni ruk chuan kan President Pu RK Zoramchhuna leh kan Secretary Pu Lalmawi Ralte in hming an sign a ni. Tunah Pu Buata lo ding se kan lo hlan a e. Tlem kan sawi zui ve lawk. Darkar hnih chuang kan thu tawh a, ka pu Buata kha a nunah hriat reng tur thil leh entawn tlak thil a awm a, Chu chu a hriat reng tur thil a kha chu chhut zui ve mai la, a entawn tlak thil erawh chu ni chin a, an sawi ang khan ka mi fel chu tlu mah sela a tho leh ang tih lai tak kha a entawn tlak khawp mai ka ti a. Hei zawngin hi tui let hnu ka vawi khat kalna a nia, tui let hma nei khan a lo danglam ta hle mai a. Chuan kan sawi duh pakhata chu School naupang a rawn zai a, an fai hle mai tih kha ka lo en dan daih a nia. Pu Ramsang leh a thawhpui te an enkawl dan a lungawi thlak awm hle mai ka tia chuan helai ka rawn thlen lai lah lah khan ka thusawi tum ki ka thlak a, khami kal zelah khan nu leh pa te kan pawimawh a ni. Chuan hei tunlai government school te kan hria zirlai kan nei tlem hlawm a, English medium ah fichawiin tam tak kan kal tir a, hetah hian sawn keifanga te pawh nu leh pa tam tak sawn kan zirlai bu hi a inang a ni tih hre lo hi an lo la awm a, khatah khan nu leh pa ka demna chu tam takah chuan an fate an ngaihsak awm lo mange ka ti a ni. English medium a kal tam tak hian an fate an rawn vang a, Homework in nei em an tia e, an zirlai an lo tihpui a, government sikul a kan fate an kal avang hian eng atia kha kha kan ti ve loh ti kha nu leh pate ka zawt in ka chona ni sela vawiinah hian inkhua hian English medium awm nge awm lo ka hre lo a, hmun dangah te in kal tir hram hram mai thei a. English medium a kan fate kan dah kan buaipui ang hian government school a kan fate hi buaipui ila engmah hniam bikna tur hi ka hre lo a ni. Ka tawng uan thu ni suh sela, kan school ah sawn kum tin hian English medium atang hian sawm vel hian rawn insawn ve deuh ziah. A thiam lo pawl leh kan school naupang lo awm sa te hian an thiam lo deuh ziah zawk. Kan naupang a tha pawl han sawi ta ila, kan naupang chhuak kan pakhatna, pahnihna, pathumna tih ang duang ho ah kan han chhuah chho a, keini chu Salai Keifangah chuan High School ah an lut khawm a, Higher ah an lut khawm leh a, kan naupang chhuak te saw top 3 ah hian an lang deuh ziah kum tin ka lo chik thin a, pakhatna ni lo pawn pahnihna, pakhatna te hian in nih chhawk thin a, chutiang vel chu kan ni ve tho a, chuvang chuan hetah fee tam tak tak chawi a. English medium a va kal tir kher kha a ngai ka va hre lo e ka ti ta a ni. Naupang thiam thei vak lo te tichuan kan han kal tir a, a tawpah kan beidawng a, government sikul ah kan sawn leh tho a, duh lo vawm khawm nan ang deuh hian government sikul hi kan hmang a, hei nu leh pa te kan in ngaihtuah harh a hun khawp in ka hria, an sawi ang khanin Kan zirlai bu hi a inang vek tawh a ni. Middle section chinah angah phei chuanin pawl nga hi primary level an nia, an zirlai bu hi Mizo tawng te la awm a. Tin, a thawk pawhin lo awm mai thei, ka tawng a lo na deuh ni pawn mi lo hrethiam ula. Tlangpui thuin English medium hian by heart lam hi kan uar deuh hlek a, by heart tur hian kan nawr chiam a, saw lai kan hmuh phak ah te pawn nia. A awmze hi an hre leh thin lo tam tak hi chuan a awmze hre lo Balhet kha awmze awm chuang nge lo Chemkawm a ni tih hria a hman dan hre lo ang chiah kha an ni. Chuvang chuan hemi kawngah hian nu leh pa te thang harh turin ka chah cheu a, tin kan sawi ang khan kan fate in lama lo enkawl an form government middle school an nih avanga form bal bik an ha tur a ni lo tih hi nu leh pa ten kan rilru a awm sela. Tin, school an rawn bang a, homework an nei em tih lampang kha enpui pawh hi nu leh pa ten kan bat a ni tih kha Michina school naupang rawn zai te an rawn fai em em atang khan ka rilru a lang a, chu chu inthlahrung takin kan sawi hram in ka lawm e. Present tur kha kengin kan hre kha khan hma hruai ta sela sawi tak khan a tu tu nge ka inhre lo va. Khami atang khan present tur nei chuan a indawt a tih zel ni sela tin chibai kha muangchangin Pu Modi-a chibaiin hei cameraman te an awm thin a, an ni tana thlalak hman lo khawpa rang ten kan han ti thin hi chu a fel tawh zat lo va, tunah e Pu Thiang Sawmila a indawt a awm awm kha rawn chhunzawm mai ni sela ka inhre si lo a tha nge. Awle, lo ding sela khawngaih an nupa in lawmpuina UR Lalbuatsaia kum 1991 atanga 2021 kum 30 chhung Government Middle School zawna ram leh hnam tana i thawhrimna kan chhuang che a, tunah superannuation pension thlenga thleng thei a Pathian malsawmna i dawn avang hian kan lawmpui che a ni tih entir nan he citation hi kan hlan a che. I hmalam hun atan malsawmna tam tak kan duhsak a che. Lalthianghlim te chhung Salom Veng Bawngkawn. Government Middle School zawngin Pathian hruaina leh enkawlna changa zirtirtu hna i lo thawnna date ni 29 August 1991 tanga ni 31 March 2021 a i lo chawlhsan thei ta hi kan lawmpui tak zet che a, kan lawmpui zia che lantirna he thuziak hi kan hlana che, i hun hman zelna tura duhsakna sang ber kan hlana che, Sir Ramsanga and family zawngin. Kei hi hei present pahnih kan rawn keng a, nakinah chhan te kan la sawi chiang ang a, Pu Buatsaia hetia pension hun an thleng mai hi lawmawm kan ti a, Zawlpui lawnah midang pawh hrilh awm chuang miah lovin mimal takin mi ngaipawimawin min rawn hrilh vang vang a, ropui ka ti a. Tin, a pension mai ni lovin pension dawn hnai lamah vanglai hun te khawvel thil tak hmang zawkin Pathian rawngbawlin upa ni chunga kan pension thei hi keini nupa chuan kan lawm em em a, chuvang chuan kan tih vel theih tawk present kan pe ve dawn a, he dekchi hi Pi Hmuaki ka pe dawn a, Pi Hmuaki hian Pu Buata duhzawng a ei duhzawng a tui tih zawng hlir siam nan a hman turin kan pe phawt ang a. Chuan hei hi Sualpui Lawt lama tang min rawn thawn ni lovin thianpa Pu Pu Lalzuahliana te nupa ina inpresent a ni e. Tuna mi kha huk nia peng a, Pu Ramil tirtu a ni. Kan thawhpui Pu Arlalbuatsaia Superannuation pension a a chhuak thei hi kan lawmpui tak zet a, chuvangin kan chhungkaw hmingin thil pek kan han hlan ang e. Teacher, Government Middle School kum 30 zet zirtirtu hna thawk thei a, Pathian malsawmna i dawng hi kan lawmpui tak vek che a, School a zirtirtu hna chawlhsan mah la, Kohhran leh khawtlangah nasa zawka rawngbâwl zui zel turin kan ngaih che. I naute RP Lalramawia, Lalhlimpui Ralte, Lalchhuan Ami, Veng Aizawl. Tuna mi hi ka chhang chiah a nia kha a bian kha a khawi hlui vang a ni lo ka ti kha. Hmeltha deuh tur a nia mahse lo hmeltha lem lo e. Zirtirtu pension lawmpuina Upa ral buatsaih a, ni 29 pariat 1991 atanga ni 31 thla thum 2021 Middle School zirtirtu hna tha tak leh tluang taka thawkin pension thlenga Pathian malsawmna dawnga i thawh theih hi kan lawmpui tak zet che a ni. I hun kal zel Turah mite tan zirtirtu tha tak ni zel turin duhsakna kan hlan a che. Upa Jay chuan Lalhum te chhungkua zawng in. Pu Arnai buatsaih a, Pathian hruaina avanga dam taka pension i thleng thei hi kan lawm kan lawm tak zet a, lawmpuina he thil pek hi kan hlan a che, Pu Lalbeki te chhung. Keini chuan an nupain kan pension tir a, an nupa thlalak kan dah a ni. Lawmpuina kan tupa Ar Lalbuatsaih a. Nupui vel hmua khi Pathian ven leh hruaina a pension ni 31 thla thum 2021 thleng thei a in awm hi kan lawmpui takzet cheu a, i kal zelna tura hlawhtlinna nei zel turin duhsakna kan hlan a che. In dang khua hrui sei se. Intu leh fate tan malsawmna ni zel ang che u. In pi leh pu te, upa sir ro hlua in family te chhung dar lo. U Lalbuatsaia U Lalbuatsaia dam taka Pathian khawngaihna a i pension hun i thleng hi kan lawmpui em em che a, kan lawmpui nan he thil pek hi kan hlan a che. Rual buatsaih te chhungkua a bik takin hei kum 30 lai mai zawng in i middle sikul ah i lo thawk a, i pension hi a ropui a, he i pension kan lawmpui nan che government primary sikul chuan. He thil pek hi kan hlan a che. Puar Lalbuatsaiha khawvela hna ropui zirtirtu hnathawkin kum 10,900 41 atanga 2021 thlenga zawng in khawtlang tana i inpekna leh i hnathawh te hi keini zawng in Student Union te chuan kan theihnghilh tawh ngai lo ang. Dam leh hrisel taka zirtirtu hna i hmang zo thei hi kan lawmpui rual che in kan ui tak zet che a ni. Lalpan i kawng hruaiin malsawm zel che rawh se, Zawng in Student Union te. Awle, vawiina helai Sangkhuata pension lawmpui tura rawn kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, tin item nei zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi a, tin thil pek petu te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Khatiang khawpa e nun tlabal Messiah kha vawiin nia Pathianin a chawimawi a, a kha e thinlung takin kei pawn e ka lawmpui a, chumi piah lamah ka tuna hla kan ngaihthlak hnuhnung bera kha keini kalsan te e min thlahna kan ngai nghal a khatiang rilru kha e tunah hian kan pu tawh a, kan pu mek zel a, eng chen nge kan la put dawn kha a hriat lem lo a ni. Kha kha vawiin nia kan hun hman theih ni sela upa hlua hei a ni e Darlawn lam atangin rawn kal a ni a, tawngtaia helai kan hun hman te min chin turin kan sawm ang a, tin ruaia kha saw lamah sawn a ni a, kha kha e darthum tih a ni a, eng nge inpeih dan a hriat loh a, hei darthum chu a hnai tawh a, a tute mah kha kal hla lem lo ila a chhawm e, upa hlua. Tawngtai min tirh tur e sawm ang. Pathian hma kun ila i tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan fak hle che. Pathian nung leh engkim i thei ni avangin Lalpa hnehchhiah te, Bawi riang vai, Misual te thian i nih zia chu Vawinia hian Lalpa zual zelin kan chungah i lantir a, chumi hmanga kan hnena i inchawimawi avangin lawmthu kan hrilh a che. Vawinia hian he zawng inkhawtlang leh Kohhran ho mai ni lovin sikul lama a thawhpui zawng zawng te ah pawh i hmangaihna luang chhuak ringawt mai kan bengin kan hria a. Kan thinlungah Lalpa nuai reh thei loh turin ziakin a awm a ni. I khawngaih leh va ropui em? Kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Lal Isua Krista, misual ber kan nihna zawng zawng leh kan bawlhhlawhna zawng zawng inbel a, Kalvari Kraws tihna hmanga sual min tlenfai Sak tawhna zar chu vawi nei thleng hian i kohhran lei mi te kan zo a ni Lalpa kan lawm e lawmthu kan hrilh a che. Vawi nei hei an thin a nia i theuh lehna ropui tak avang chauhin vawi nia heng hun te hmang thei kan ni tih a tharin min hriattir theuh zel a, kan hun hman mek leh hman leh tur zawng zawngah pawh kan khawvel tisa finna tang ni lo. Nangmah min hriatna tawngpui a, chu nun hmang ngei Lalpa i malsawm leh pawi dawng thiam thei turin finna thar, chakna thar min pem che. I malsawmna kan dawn kan chan mek te, kan hun hma leh tur zawng zawngah Lalpa sualin i hmel a hliah phal suh la, khawngaih takin i hming fa leh chawimawi tura nangmah lam pan tura nunna thar, chakna thar kan neih theih nan. Khawngaih takin Lalpa mal min sawmsak ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Chhandamtun min hruaina lam tluang ka thlir leh ta. Khawngaihna in min chhandam a, khawngaihna in min nun sak thin, khawngaihna in min enkawl thin. Van lawmna kim ka neih theih nan Leilawmna hi min ṭhiat sak a, van nun hlut zia ka hriat theih nan hring nun nep zia min hriat tir ṭhin. Khawngaihna in min thuk ruin min nawm tlei ṭhin. Damlai hrehawm kawng chhuk chho pawh chung van lai. Van lawm na kim ka nei theih nan lei lawm na hi min chhiat sak a. Van nun hlut zia ka hriat theih nan hring nun nep zia min hriat tir thin. Ka hmaah hian fiahna tin reng a rawn tir a. Amah vekin min hneh sak a, ka theihna zawng ka sawm khawm pawh engmah lo mai a chantir thin. Van lawmna kim ka neih theih nan lei lawmna hi min thiat sak a. Van nun hlut zia ka hriat theih nan hring nun nek zia min hriat tir thin. Leilung ngaihna telh kan nghak hlel e ringtu ten. Mahse Lalpan tih tur min pe khawngaihna rawngbawl tur leh khawvel thim hi ti eng turin. Van lawmna kim ka neih theih nan lei lawmna hi min thiat sak a. Van nun hlut zia ka hriat theih nan hring nun lek zia min hriat tir thin. Ka lalpa min hruai na hi thuin ka hril seng dawn lo. Ka zai leh ka ban thar te zawng pawh hian a hmangaih an hril seng.